Alisel Radio Station Manase program hun ni leh tawh vawiinah news sawi leh tawh vawiin news September ni 30 keimah news sawi pawh a tawp ni a ni tawh e vawiin chu chuvang chuan eng pawh ni se a hmasa berin Pathian nen lawmthu sawi nan kan tan leh ang a ni minah pawh tumah sipai kan chan lova liam pawh awm lova ni chu chu lawmawm lutuk a ni. A pahnih in kan chapai tep chu an la chawl lo va, kan ral mi pa kan misual ber pa thi mah se a sepai te chu tam deuh an la awm a, chuvang chuan tih tur hi a la tam khawp mai a, kan air force te pawh chawl lo va nimin ah pawh Beirut ah Lebanon ah an thlawk leh in chu chu hei Al Kola an tih vengah Beirut khawchhungah terrorist ho Mi PFLP an tih te group pakhat a awm a, nangmahni tu nge pawh lo hriat loh mai thei ni a, chu chu Popular Front for the Liberation of Palestine tia terrorist group pakhat ve tho Hizbullah te hnuaia awm. Anmahni hruaitu ho chu mi an lo inhmuhkhawmna building pakhat hi an hre chhuak a, Israel ten. Chuan thlawhna pakhat a zu kalin an kap building chuan kap chhiat sak vekin an pathumin an thi tawh an ti a lawmawm a ni. Chuan a vawi khatna turin niminah nimin ni lo Sabbath nia hei Teiman atangin Yemen atangin missile an rawn kap lut vang khan Israel ten e hei chu anmahni hian Kan kan thinrim tak tak tawh tih an hriat a ngai an tiin niminah khan Israel te Air Force te an kalin Teimanah an thlawk a, a ropui sin an thlawh dan pawh chu tuna air jet tuna jet fighter ho hi direct in Israel atangin Yemen thleng hi an thlawk thei lo va ni, an petrol hi an teh an petrol hian a daih lo va ni. Chuvang chuan engtin nge an tih? Thlawhna lianpui tanker Petrol keng pawh a thlawk ve a anmahni nen. Sawtah keimahni tuipui san an kal thleng chiah hian vawikhat an refill a ni. Thliah an la thlawk laiin hei a lo awm lutuk a, tlem a tihsual pawhin a motor eh a motor tih a thlawhna zawng zawng chhe vek a puak ke vek thei thil dinhmun a ni a. Hetiang tanker kha lianpui kha a mawng atangin pipe pakhat hi a rawn chhuak a, tiang zawi te ten pipe sei deuh a rawn chhuakin chuan a hnuaiah khan jet fighter kha hetiang a rawn kalin jet fighter a hnarah hian englo petrol englo na tur pakhat a awm a, a rawn hawng a khatah khan hetiang a dah lut tur a ni a, ekhai keimah chu hetah hian ka motor petrol ka dah ka han dah dawn pawhin hetiang hian a petrol pistol saw ti mai ang. A chunga dah pawh har kal a ti a ni a, hetiang thlawhna pahnih thlawk lai hetiang rawn dah lut tur chu chu khai a, a tihsawt hret chuan a vai a puak kek tawp thei a, hetiang ni mahse Pathian an tanpui engmah buai lovin an ti a, chuan Teiman a zu kalin Houthi te sipai ho basis an belh an bei tak tak chu a hmuh tur pawh thlalak pawh a awm a, video a tam lutuk youtube ah puak nasa khawp mai a. Tunah hian engzah nge an thi ang an sawi dan chuan mi pali chiah an thi a, mi 20 pakua kan liam an ti a, Israel government a rinawm lo khawp mai chu chu an ti a ni. Musalman ho chuan mahni thih zat hi an sawi duh lo va, a tlem thei ber an sawi zel a ni. Mahse khawvel khawvel pumpui hmangaihna an zawn hunah chuan mi pakhat an thih pawhin mi singkhat kan thi an ti zel a ni. Mahse Israel an mahni terrorist group ho thihna ah chuan chuan mi pakhat eh mi singkhat a thih chuan mi pakhat kan thi an ti a ni. Engpawh ni ta se Israel government hian Yemen government nena hetiang an sawi a ni. Ngaithla rawh u. In ram atangin Houthi hovin keimahni hetian min rawn kap reng a, nangmahniin engmah in ti lo va, han dan pawh in tum lo va, han englo pawh han control pawh in tum lo, chuvang chuan tunah keimahni kan in englo dawn a, keimahni kan inveng kan in invenna in keimahni anmahni kan kan indopui dawn a ni a, kan indopui hunah nangmahniin engmah rawn sawi suh u an ti a ni. Teiman te government nena engmah rawn sawi nangmahni in rawn sawi ngei ngei chuan a dik dawn lo. Nangmahni pawh kan ral miin kan ngai tawp mai dawn an ti ni. A dik lutuk a ni. Han ngaihtuah teh anmahni ram atang hian ten duh duhin keimahni kap turin a government in phalna an pek chuan a government pawh chu keimahni dotu a ni mai alawm. An hlau va, Iran hovin an tanpui vang khan an hlau va ni. Chuan. Vawiin zingkarah pawh zan eh zan eh khaw khawvar hmain jet fighter ho a thlawk dung dung mai a. Chu chu khawi nge kal tih chuan Hizbullah te godowns silai an dahna godown tunah hian intelligence eh kan keimahni security secret service hovin engtin nge sawi ta. Lebanon pumpuiah hian Hizbullah hovin godown an neih mawt eh silai an dah thatna hi 20 vel a awm an ti Leinawiah. Chu chu Israel in tunah hian zali zanga vel kan kap chhiat sak tawh an ti. An la awm tam lutuk a ni. Chuan tam deuh an chu kap chhe leh an ti vawiinah pawh. Chuvang chuan a la zo mah dawn lo a. Niminah e, Mizo News ah pawh sawi e ke pawh ka hmu ve a. Hei Hizbullah te Hruaitupa Nasrallah an thah pah a ruang an kai chhuak an zu la chhuak an ti a. Chu chu Israel ah intelligence ho nen tinge a chhan e. Han en ula video pawh an rawn ti lang a, a hmel hmuh tur awm lova a puan puan var vekin an tuam a ni. Chuan engtinge Israel ho in an sawi? Mi 25 vel awm a ni a, A taksa tu hi tu nge tih hriat theih tawh miah lo va nia, anmahni an ngaih an duhthusam khan an hriat an rin angin pah kha a puan varin an tawm a, hei nih hi Hizbullah te hruaitu pa ber chu tiin an an phum hunah pawh tu nge pawh an hre tawh dawn lo van ti. Chuchu Mosolman ho chu tak tak sin mahni anmahni leh mahni inbum hi an thiam a, an peih pawh an peih a, a mak asin. Hei khawvel pumpui hmangaihna an zawn hunah pawh Gaza ah mi a thi ho kha hetian e puan var an khuat chhuatah khan a za zain an hmu a, a thenkhat chu a lu te kha thakai te an rawn khuat a thi ho kha aw a thenkhat chu a hnar a rawn za a chhiu a rawn ti a, an thi ho hi a hrisel thei khawp mai a ni. Chuvang chuan Palestine Palestine ho hi Khawvelin Hollywood an ti lo, Pallywood an ti alawm, Palestine ho film industry an tia, Pallywood an ti tawp mai a ni. Hmanah pawh pakhat kha nuihzat thlak ber chu a thi pakhat a ruang an rawn zawn a hetian Allahu Akbar tiin an au vawk vawk a, kawng an rawn kal khan video an la vek a, a chunga awm ho khan an veng chungah khan hetian an rawn zawn nia. Chu chu building atang khan mi ho khan e khai khawngaih thlak ve tiin video an la vek kha police te motor rawn kal a wii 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 te rawn kha a rawn naih tir tir kha a ruang zawn tu te khan a ruang kha an dah thlain an tlan ta vek a reilo tum a ruang pawh a rawn tho vin a rawn tlan ta daih mai mah pawh. Chuan fiamthu in engtin nge a sawi ta? Musalman ho chuan police an ṭih zia zia chu a thi ho pawh an police te a rawn kal tih chuan an tho in an kal tawp mai an tlan tawp mai an ti a ni. Police an lau tak tak a ni. Chuan enteh u a mak lutuk pakhat a awm a, tunah hian niminah khan Nasrallah a aiawh tura hruaitu pakhat tur an thlang a ni mahse Israel ho in darkar khat chungin an kap lum leh an that leh tawh a. Tunah hian pakhat an thlang chhuak leh in chu chu Nasrallah na tuna a thipa Nasrallah ta turin a a nutei fapa a ni a, a hming chu a mak lutuk ka rawn sawi dawn a hming chu Hashem Sofi al-Din an ti a ni. Chu chu Ivri tawnga kan leh chuan Pathian A tawpna turin rorel tawh rawh tihna a ni. Chu chu a hming a ni. A hman mak e aw khai. Musalman te hming Hashem tih ka la hre ngai lo. Hasim tih chu an tam a. Hussein tih pawh a awm a, Hasim pawh a awm a, Hashem a ni amah chu. A chuan a chhungkaw hming chu Sofi al-Din an ti a ni. Pathianin rorelna a tawpna tihna a ni a ti ta a ni. A hmingin a put tawp mai a ni. Chu chu e khai, Lebanon ral kan do hi a a tawpna tur hi Pathian in siam dawn emi tih hi ngaihtuahna kan nei tawh a ni. A nih chuan a lawmawm lutuk dawn. Hizbullah ho a zawh tawh ngei ngei chuan Lebanon a ka han zin dawn. E, Lebanon a Erez thingkung te mawi zia zia chu vawi khat tal ka han hmu duh a ni. Thu chu ni. Middle East an tih tuna keimahni ram Mizra kha tikhawn kan tih Middle East kan ramah ram mawi bera an sawi ni Lebanon chu. Hmanlai atangin Bible hun atangin an sawi ni Arzia Lebanon an ti a, Lebanon a Erez thingkung te a mawi zia zia ti a, Lal David te Lal Solomon te hun lai atangin a mawi dan lo sawi tawh ni maw? Kan temple sakna pawhin e Lebanon a Erez thingkung te tam lutuk. Hiram, Lal Hiramin Lal Solomon a rawn pek a nih kha. Tunah hian en teh u, Qatar te leh Saudi Arabia te leh Iran te hian investigation an ti a, engtin nge Israeli hovin Nasrallah a awmna an hriat theih hi mak an ti a ni. A chan chuan inthukrunai a ngah lutuk a ni, sazu aiin a ngah zawk a ni. Chu engtin nge a awmna ber an hriat theih tih chuan tun aiin an that deuhin an ngaihtuah a, tun aiin an an rin danin an sawi chu maw. Hmanah khan ni hli ni hnih ni thum vel hmaah khan Tunge hriat loh pakhat, Iran atangin mi hausa ka ni, mi hausa lutuk ti theih te lawk angin an insawi a. Chu chu Hizbullah te hruaitu Nasrallah nen an inhmu a nih chu. An inhmuhna khan an inchibai a ni. An inchibaiah khan ama khutah khan enge damdawi pakhat a hnawih a nih chu. Chu chu Enge shakuf e transparent enge nang nia a rawng awm lo a rawng awm lo a khut ah khan engmah damdawi a hnawih tih kha hriat theih lo a khut ah khan hetiang damdawi a rawn hnawih chu chuan eh Nasrallah kha an inchibai kha Nasrallah khut ah khan a bek tlat a nih chu hemi a rawng bek kha Israeli ho in tah hian an computer in an hmu thei a ni. A mak asin. Chuvang chuan a kalna piang khan an hre. Chuvang chuan a a hrian ho zawng zawng nen an awm dun vek tih hunah khan kha kha thah hun chiah a ni tih khan vawi khatin lung pakhata sava tam deuh that an ni. Keimahni chu lung pakhata sava pahnih that tih kha ni a. Ama ui tur chu terrorist ho in an ui a ni. Iran ho, Qatar ho leh Syria ho leh anmahni in an ui a, chu bak chu misual ho in an ui a, mi tha ho in an ui lo. Chu chu ni mai a ni. A mak ti teh a khuta eng nge a nawih chu engtin nge chu chu computer in Israel ram atangin an hmuh theih? Aw, an sawi dan chuan Microchip a te lutuk a te deh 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 te mita hmuh theih pawh ni lo khuta awm pawn a awm tih pawh hre lo kha an a chungah khan a nawih lut a ni an ti. A mak a ni cell technology hi chu chu mak deuh a ni mak lutuk a ni. Chuan a lawmawm a chu chu ama nen sipai te tam deuh 24 vel an thi an ti a. Chu chu tuna a ruang an lak chhuak pawh chu tu ber nge an hre lo ni mahse mipui tih lungawihna tur khan hei hi a ni hian tiin a a puan puan varin an tawm vek a, an phum dawn ropui dawn an phum dawn a nih loh pawhin an choka tifaitu pa pawh lo ni maithei asin an phum chu. Chuan Hizbullah ho pawn e keimahni pawh kan la dam reng tih hriatna turin rocket chu an la kap char char a vawiin pawh an lo kap a 34 vel an kam lut a chuvang chuan Kan ram a chung lam hi chu tlemin a la buai a, hmanlai ang a ni tawh lo va, mahse a la buai a chuvang chuan school te pawh an la kal thei lo va, hnathawk te pawh bomb shelter bulah hian hnathawk ngai a ni tiin government an la eng lo nia, reilo te chu an la buai ang an la buai ang an ti a ni. A chuan chu Hizbullah ho ta tur tunah chuan last fighting scene a ni tawh dawn a ni. Cinema pawh kan en chuan a tawp dawnah hian last fighting scene a awm zel hi, misual te an thihna zawng zawng hi. Chutiang chuan chuan tunah pawh hei hi a awm dawn tuk tukin anmahni pawhin an ring tawh a ni. Chuan Gaza pawh a la buai tunlai hi Chafon lam hi a news zawng zawng hi Chafon lam a awm a, mahse Gaza pawh an la indo char char a. Niminah pawh sipai hovin Gaza puk lianpui pakhat kilometre khat ain sei an hmu chhuak lehin chu chu an kap chhe vek a ni. Gaza chu tak tak chuan tunah chuan buaipui kham a ni tawh vak lo va, a heti em em a ni. Mahse tunah hian an englo chu an buaina chu puk zawn kha a ni ta a ni, puk ho an ngaihna khat maw? Chuan. E a mak chu Lebanon-a mi ho hian an hruaitu pa ber Pathian ang an lo ngaih pa Nasrallah thi tawh tih hi an ring thei lo. Vawiinah pawh news a e vawiinah zingkarah news a rawn sawi ngei ngei ang tiin an la ring a ni. A mak asin a tha tho ve. Kum 32 Lebanon-a rorel tawh alawm a rei tawh khawp mai alawm. Chuan Israel rama Chief Rabbi an inthlang a ni minah a pahnih niin Sephardi leh Ashkenazi ta turin Sephardi ta tur chuan Chief David Yosef, Rabbi David Yosef an ti hmanlai Rab Ovadia Yosef a fapa kha a tling a, a tling a. Chuan Ashkenazi ta tur chuan. a tling ber an la awm lo mi pahnih kha a vote an hmuh kha in ang ve ve a Petah Tikva pa nen Netanya Rabbi pa kha an ang ve a chu chuan vawi khat an ti leh dawn a ni chu chuan ni ta a ni. Chuan international news a entir a mak zia zia chu khawvela hruaitu ho government hruaitu ho zawng zawngin Nasrallah kan thah chu a tha lutuk tia an sawi laiin an sawi laiin Christian ho Pope Pope Francis in Israel nasa deuhin a sawi sial a ni. Hetiang mi an thah chu sualna lianpui a ni an rawn ti ta daih mai a ni chu. Lo misual misual chu khawvela misual chu Lak chhuak chu fak awm tak a nia tu pawh ni ta se. Umm hei Pope Francis hi chu tak takin a mi tha a ni lo tak tak ka sawi mai ang Christian ho thinrimna tur a Christian ho pawhin an sawi mi tha a ni lo van ti. Ama ram ngei ngei Argentina ah pawh amah hi an fak miah lo van ti. A chhan chu a thil tih ho hi a dan thar a siam te hi Christian te dan nen a in an inmilh tawh lo va. Chuvang chuan an duh vak lo va ni. Chuan America pawh en teh u, Joe Biden-a chu a mak a, America ah hian tunah hmanah Donald Trump awm laia englo ama minister pa Mike Pompeo khan American government tuna Joe Biden government a hau nasa engati nge tunah hian Israel te hnenah ral indo bang tawh rawh u in tih zel An zo dawn tawh a, zawh tir ta che u a ti a ni. A dik a ni. Israel ho hi engtik laiah pawh kan ral do hi kan neh a tawp thlengah kan nehna tur hi min phal lo a ni khawvel hian. Lehzual nei Elisha-a'n a sawi kha a dik lutuk a ni. Lal Yoash hnenah i thal fan kha, thal fang kha a a Chhiat vek thleng a han vuai la chuan Lebanon i ral mite Lebanon a awm ho hi i that vek dawn a, i hneh vek dawn a nia. Vawi thum chiah i vua chuvang chuan vawi thum i hneh dawn a tih kha. Tunah kan indona hi vawi thum na ni tawh a ni. Tunah pawh a hneh turin kan awm a, tunah hian chapai kan ti lut anga kan zawh vek thei tawh a ni. Bang tawh ro a rawn ti leh ta daih mai ni. A mak asin. Pathian pawh thinrim ni ang ka ti mai. Tunah hian America ramah Thlipui rawhpui lut a, Hurricane Helene an ti a, e a ti chhe nasa lutuk a, tunah hian mi sawmkua pakhat a thi tawh an ti. Chuan mi nuaih 24 electric leh tui in tur nei lovin an awm an ti. America ram pawh anmahni pawh ram changkang ber pawh ni mahse Pathian thinrimna chuan mahni pawh an tuar zo lo a ni maw? Anmahni pawh an dang zo lo a ni Pathian thinrimna chu. Khawvela eng anga changkang mai la Pathian thinrim chuan zeu a ni mai. A lehlamah Ukraine pawhin Russia beih tak tak an tum a ni minah drone bomb keng vek kha 150 vel an tir lut vawi khatin an tir lut a. Eheu Russian sipai ho khan an sipai ten an tank nen Air Force te zawng zawng pawh hetian an ding in a chung lam kha hetian an kap tawp mai an ti. Chuan drone kha za vel an kap thla an ti. 50 vel chu an rawn thlawk lut a, mahse a ti chhe em em lo van ti maw. A lehlamah khawngaihthlak takin Nepal ah pawh lei hmin a lo awm ni min a mi 100 vel a thi ka an hmu chhuak ka ti kha vawiinah chuan 70 a tling tawh an ti. Nepal te pawh hi aw Pathian thinrimna in tuar nem a ni. Nepal te hi anmahni custom tha lo lutuk pakhat a awm. Inhriam ka hre lova, kum tinah hian Pathian anga an biak tur hmeichhia naupang pakhat an thlang chhuak. A thi neih hmain chu chu Pathian angin an be. An kalna piangah pawh min hetiang an zawn a, a ken pawh lei a lei a rap tur pawh an phal lo. Chuan kum 20 a lo ni a, mens a neih hunah chuan an paih a, a dang pakhat an zawng zel hetiang an ti a, Pathian angin an be a ni. Pathianin a duh lo a ni hei tak tak ka sawi mai ang. Chuan thil mak tak Pakistan hi an buaina hi a rei tawh lutuk a, an government pawh tak takin a ding thei lo va, tunah hian bankrupt dawn tawh an ti a, ram pumpui an bankrupt tep tawh an ti. A lehlamah Burma hei siapaih tel duh tawh tel duh tawh lo ho mi 23 Bangladesh an tlan lut a, chu chu Bangladesh government in an thawn leh a ni. A tha ka ti lo chu chu. Anmahni pawh chu siapaih ni mahse an unaute nen indo reng kha an duh lo va, an tlan chhuak a, chu chu Bangladesh government khan an pe leh kha chu Keimahni Bible ah pawh phal lo a ni. Bible ah engtin nge sawi ta? Keimahni Bible ah bawih pakhat a pu atangin a rawn tlan chhuak chuan i nen a rawn tlan lut chuan pe leh a suh ti a ni. Aw i lo awm tur i lo tanpui tur a ni tia sawi a ni e. Chu chuan mahni chu bawi ang a ni tak tak sawi mai ang government junta government ta tur an pe leh mai a ni. Tunah hian eng nge a awm dawn? An an pe an thawn leh an thawn leh hnuah an an government an lo hman a an kap lum vek mai dawn a ni. A khawngaihthlak India ramah thil mak India ram hi chu mihring hi an sualna hi sang tawh lutuk India pawh hmangaihna a awm tawh lo. Sodom leh Gomorrah a ang tawh Sodom leh Gomorrah pawh kha Pathianin an sualna kha a tian a eng lovin eng nge mitztaber eng nge mitztaber kha nangmah atangin A pung telh telh, a pung telh telhin Pathianin a tawpin a tuar theih tawh loh a nih tih tih hunan a ti che a ni. India pawh hetiangin a tih a tum a ni ang. Niminah pawh, eh, vawiin zingkarah pawh Agartala an tih khawah Pitar pakhat kum 62 pakhat hi Pitar kum sawmnih kum 62 Pitar pakhat hi thingkung lianpuiah hian chain-in an lo inṭawn a, mei a lo hal lum a ni. Zingkar hma deuhin lo a hnathawk hoin an hmu a, chuan police an kohin police-in investigation an tih nan eng nge an hriat chhuak. Hemi nu Pitar a fate pahnihin a that a ni. An nu ngei ngei chu an that a, hetiang engati nge tih chuan a pa thih nungah khan an englo an ro kha An unau khan insiam an duh a, hral an duh a ni. A nu'n an la phal lo a ni. Chuvang chuan an thinrimin a nu kha an that tawp mai a ni. E khai, tunah hian an thih thleng a zel a thu tur an ni an pahnihni'n a van lawk lo e aw khai. Chu sen teh u, ka pianna nu hetian ka that ngam tih chu hmangaihna awm tawh lo, awm tawh miah lo a ni. Chuan e Manipur-ah Meitei tlangval pahnih sepaih Recruitment ah turin an mahni pawh an zu kal ve a. Chuan an rawn kir leh tawh lo va ni. Chu chu Meitei ho tunah hian e thing ta e Kuki ho underground ho nan man a ning an that a ning tiin engmah proof um lovin Kuki ho a ni Kuki ho ti a ni an tiin an nghawh tlat a. An Chief Minister pa misual deuh mel mel chhe deuh Biren Singh ang pawh hian Central Government nen a sawi leh ta a ni. Chu chu thingtlang mi ho vin an that a ni tiin a sawi tawp mai a ni. Engmah proof pawh a la awm lo va, a mak asin Biren Singh pawh. Mahse e, thil pakhat ka sawi ang, Biren Singh pawh hi Pharaoh ang a ni. Juda fate nawr chhuak tur a chan chu Aigupta khan Juda fate khan nuam an ti lutuk tawh a, an rama kal an tum tawh lo a ni. An rilruam tawh miah lo a ni. Chuvang chuan an rama an kal theihna tur khan Pharaoh kha a rawn a rawn englo ta a, a rawn ding chhuakin Pharaoh-an an rawn hrem tak tak a, chuvang chuan anmahni khan Pathian an rawn hre leh ta a ni. Chutiang bawk chuan Israel rama kan una eh India rama Manipur rama kan unaute pawh an nunna nuam lutuk tawh a, Pathian an hre tawh lo va ni. Chuvang chuan Biren Singh kha a rawn ding a rawn chhawk a rawn Pathianin kan mite englo turin Pathiana a rawn piah a rawn lut lehna turin Biren Singh a rawn ti lian a ni tiin ka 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 ring tlat a ni. Engpawh nise chu chu a zo tawh a. E, chu bakah ka news sawi pawh a zo tawh a ni. Vawiin chu a zawh ni ka tih ni kha ni a. Rosh Hashanah pawh a ni dawn tawh a, naktuk tuk hi Rosh Hashanah tan tawh chuvang chuan a ngaithla ho zawng zawng hnenah sawisual ka lo sawisual a awm tan mi thinrimna ka lo sawi pawhin ka lo sawi palh pawhin ngaihdam ka dir a, chuan kum thar dam taka kan vai a. Nuam deuh kum thar hmang thei turin Pathianin damna min pe sel a, kan mit ngei ngei kan ral mite Pathianin kan ral mite chunga phuba a lak kan hmuh zel theihna turin Pathianin min tanpui sel a, chuan ka sawi sawi awm chuan Pathian min ngaidam che ka sawi fuh awm chuan kan unaute sapaih ral do zawng zawng an ral dona Pathian lo tanpui zelna tur leh a damlo ho zawng zawng pawh a lo dam zelna turin vawiina kan tawngtaina zawng zawng leh Sam kan chhiar zawng zawng leh Pathian thu kawn sawi zawng zawng chu Pathianin milo milo hlan sak zel rawh se. In vaiin Shana Tova chu zawhin news lo ngaithla zawng zawng nen ah pawh India ram ah pawh ni ta se Burma ah pawh ni se hmun dang dang ah pawh ni ta se ka hriat danin America te England te pawh an awm an ti a news ngaithla tu in vaiin kan news ka lo sawi chu thiam lo chung chunga Mizo tawng thiam lo chung chunga ka lo sawi Tha deuha min lo ngaihthlak sak vangin lawmthu ka sawi e, invaiin invaiin Pathianin lo malsawm rawh se.